Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bunga atangin lawng atangin a zirtir. Tin, heti hi a ni a, mipuiin Pathian thu an ngaihthlak a amah an bawr huai huai laiin ani chu Genesaret dil kamah chuan a ding a. Tin, dil kamah chuan lawng pahnih awm a hmu a, nimahsela sangha mantute chu an chhuak a, an lente chu an su a. Tichuan, lawng pakhat Simona ta zawkah chuan a chuang a, a hnenah vaukama ta tlem a tawlh luh deuh a dil a. Tin, a thu a, lawng atang chuan mipuite chu a zirtir ta a. Isua thu awiin Simona'n sangha tam tak a man. Tin, thusawi a ban chuan Simona hnenah, Ni thuk lam pan la, sangha man turin in len te deng rawh, a ti a. Tin, Simona'n a hnenah, Zirtirtu, rim takin zankhuain kan bei a, engmah kan man lo va. Nimahsela, i thu in len te ka deng leh ange, a ti a, a chhang a. Tin, an han den chuan sangha tam tak an khuh a, an len te chu a chat pheuh pheuh va. Tin, lawng danga an pawlpui awm te chu anmahni rawn pui turin kutin an hui a. Tin, an lo kal a, lawng pahnih chu pil lek lek khawpin an chhung khat ve ve a. Zirtir koh hmasak ber te. Tin, Simon Peteran chu chu a hmuh chuan Isua khup kiangah a bawk khup a, Lalpa, mi kalsan rawh, misual ka nih hi, a ti a. An sangha man chu a ni leh a thianten mak an ti hle si a. Simona pawl vek Zebedaia fapa Jakoba leh Johana pawhin mak an ti hle bawk a. Tin, Isuan Simona hnenah, Hlau suh, tun hnuah zawng mihring i hman tawh ang, a ti a. Tin, an lawngte chu vaukamah an dah a, engkim kalsanin amah chu an zui ta a. Phar tih dam. Tin, heti hi a ni a, khaw pakhata a awm laiin ngai teh, mi pakhat phar bawm hi a awm a, ani chuan Isua a lo hmu a, lei siin a bawk khup a, Lalpa, i duh chuan mi ti thianghlim thei e, a ti a, a ngen chiam a. Tin, ani chuan a han dek a. Tin, ani chuan a han ban a, a dek a, Ka duh e, lo thianghlim tawh ang che, a ti a. Tin, chawp leh chilin a phar chu a lo reh ta nghal a. Tin, a hnenah, Tumah hrilh suh, amaherawh chu puithiam va in entir la, i inthen nan Mosia ruat angin hlan rawh. Mite hriattirna turin a ti tlat a, nimahsela, a chanchin thu chu a thang leh zual sauh va, mipui tam tak a thu hriat duh leh an nate tihdam duhin an rawn inkhawm chiam a, nimahsela, ani chu thlalerah te a kal hrang a, a tawngtai thin a. Zeng tihdam. Tin, heti hi a ni a, chung lai chuan nikhat chu a zirtir a. Tin, a kiangah Farisaite leh dan zirtirtute thu in an awm a. Chungte chu Galili leh Judai ram khawtin atang leh Jerusalem khua atanga lo chhuak an ni a. Tin, mi tihdam nan Lalpa thil tih theihna chu a hnenah a awm. Tin, ngai teh, khum chawpin zeng pakhat an rawn zawn a, a hma a dah turin zawn luh an tum a. Tin, Mipui avang chuan zawn luhna reng an hmu lo va, inchungah an lawn chho va, inchung atangin a lai takah Isua hmaah a khum chawpin an puh thlak tir a. Tin, an rinzia chu a lo hmuhin a hnenah chuan, Mihring, i sualte ngaihdam a ni tawh e, a ti a. Tin, lehkha ziaktute leh Farisaite chuan, Pathian sawichhia hi tu nge maw a nih le? Pathian chauh lo chuan tu in nge sualte ngaidam thei ni? Tiin an ngaihtuah a. Chutichuan, Isua'n an ngaihtuah chu a hria a, an hnenah chuan, In thinlungah eng nge in ngaihtuah? I sualte ngaihdam a ni tawh, tih leh, Tho la e ke in kal tawh rawh, tih hi a eng nge sawi awl zawk ni? Eng pawh ni sela, khawvelah mihring fapa hian sual ngaihdam theihna a nei tih inhriat nan, a ti a. Zeng hnenah chuan, Tho la, i khum la la, I inah kal rawh ka ti a che, a ti a. Tichuan, an mithmuhah a tho ta nghal a, a mutna chu a la a, Pathian fak chung zelin a inah a haw ta a. Tin, an zain mak an ti hle a, Pathian an fak a, Vawiinah chuan thil mak tak kan hmu a ni, an ti a, an hlau em em a. Levia koh thu. Tin, chung zawhah chuan a chhuak a, chhiah chawina hmuna thu chhiah kawntu pakhat, a hming Levia a hmu a. Tin, a hnenah, Mi rawn zui rawh, a ti a. Tichuan, engkim a kalsan a, a tho va, a zui ta a. Tin, Levia chuan a inah Isua tan ruai ropui tak a ṭheh a. Tichuan, chhiahkhawntute leh midangte nen mi tam takin anmahni an kilpui hlawm a. Tin, Farisai te, An lehkha ziaktute nen chuan a zirtirte chungah an phun nawi a. Engatinge chhiahkhawntute leh misualte hnena in ei a, in in le, an ti a. Tin, Isua'n an hnenah, Mi hriselte chuan doctor an ngai lo va, mi bawrhsawmte zawkin an ngai a ni. Mi fel takte lam tura lo kal ka ni lo va, misualte lama simtir tura lo kal ka ni zawk, a ti a, a chhang a. Chawhmei chungchang zawhna. Tin, an nin a hnenah, Johana zirtirten chaw an nghei fo va, an tawngtai thin. Farisai zirtirte pawhin chutiang bawkin an ti thin. Nimahsela, i zirtirte hian an eiin an in thin, an ti a. Isua'n an hnenah, Mo hruaitute hnena a pasal tur chu a awm chhung zawng, mo hruaitute chu in ngheitir thei thin em ni? Nimahsela, A pasal tur chu an hnen ata hruai bo ni te a la thleng ang a, chu mi nia erawh chuan an la nghei ang, a ti a. Tin, an hnenah tehkhin thu pawh a sawi a, tuman puan thar pawt thlain puan hluiah an bel ngai lo, bel ang sela, a thar chuan a ti pet ang a, a thar them leh a hlui chu a inpawl bawk hek lovang. Tin, tuman uain thar Savun uain peng hluiah te an thun ngai lo. Thun ang sela, uain thar chuan savun peng te chu a tawn puak ang a, a bua ang a, savun peng te pawh chu a lo chhia ang. Uain thar chu savun uain peng tharah te an thun zawk tur a ni. Tin, tuman uain rei in in Tin, tuman uain rei inzawhin a thar an duh ngai lo, a rei a rei a tha zawk an ti si a, a ti a. Bungrukna, Sabbath chungchang zawhfiahna. Tin, heti hi a ni a, chawlhni vawikhat chu buh hmunah te an kal tlang a, a zirtirte chuan buhvuite chu an thliak a, an kun an kut phahin an nuai a, an ei a. Tin, Farisai tute emaw chuan, Engati nge chawlhni a tih thiang lo chu in tih ni? an ti a. Tin, Isua'n a chhang a, Davida a rilṭam laia a ṭhiante nena an thil tih kha, khang ang te pawh kha inchhia lo vem ni? Khatia Pathian ina a luh a, puithiamte chauh lo chuan ei thian loh chhang dah chu a lak a, a ei a, a ṭhiante hnena a pek ve thu kha, a ti a. Tin, amah vekin an hnenah chuan, Mihring fapa hi chawlhni lal ni, a ti a. Kut zeng tih dam. Tin, heti hi a ni a, chawlhni dangah chuan inkhawmna inah a lut a, a zirtir a. Tin, chutah chuan mi pakhat kut dinglam zeng a lo awm a. Tin, lehkha ziaktute leh Farisaite chuan a hekna tur an hmuh theih nan chawlhnia a tihdam dawn leh dawn loh an mitmei a. Nimahsela, Anin an rilru chu a hria a, kutzeng hnenah chuan, Tho la, a laiah ding chhuak rawh, a ti a. Tin, a tho va, a ding chhuak ta a. Tin, Isua'n an hnenah, Chawlhniah hian tih that nge thiang tih chhiat? Chhandam nge thiang tih hlum? Ka zawt a che u, a ti a. Tin, an za chuan a en vel a, a hnenah, I kut phar rawh, a ti a. Tin, a phar a, a kut chu a dam ta a. Chutichuan, an thin tawtin an puak keh lek lek a, Isua chunga an tihzia turah an inrawn ta a. Isua zirtir 12 te. Tin, chung lai chuan heti hi a ni a, a chhuak a, tawngtai turin tlangah a kal a, Pathian hnenah a tawngtai zan khua a. Tin, khawvar ve leh a zirtirte chu a ko va, An zinga ta 12 a thlang a, an hmingah pawh tirhko a vuah a. Chungte chu Simona, Petera a vuah bawk kha, leh a unau Andrea te, Jakoba leh Johana te, Filipa leh Bartholomaia te, Mathaia leh Thoma te, Alfaia fapa Jakoba te, Simona, Zelota an vuah te, Jakoba fapa Juda te, mi vervek Juda Iskariota te an ni. Zirtir leh tihdam hna. Tin, an rualin a chhuk a, an rualin a kal chhuk a, hmun zawlah a ding a, a zirtirte mipui nasa tak nen, Judai ram zawng zawng ata leh Jerusalem khua ata leh Tura leh Sidon khaw lama tuifinriat kam ata mi tam tak nen, chung ho chu a thu ngai duh leh an an nate tihdam duhin an lo kal a ni. Tichuan, ramhuai bawlhhlawh sawisak te pawh an lo dam ta a. Tin, a hnen ata thil tih theihna a chhuah a, mitin a tih dam avangin mipui zawng zawng chuan amah deh an tum a. Eng thawlna leh lungngaihna. Tin, a dak chhuak a, a zirtirte chu a en a, Nangni rethei te u, in eng a thawl e, Pathian ram in ta a ni si a. Nangni tuna rilṭam te u, in eng a thawl e, in la tlei dawn si a. Nangni tuna tap te u, in eng a thawl e, in la nui dawn si a. Mihring fapa avanga miten an huat che u a, an tui thlar che u a, an hau che u a, in hming a tha lo tia an paih bo der hunah in eng a la thawl ang. Chu mi ni ah chuan lawm u lang, hlimin zuang rawh u, ngai teh u, vana in lawmman a awm hnem si a, chutiang bawkin an thlahtuten zawlneite chungah an tih thin kha. Amaherawh chu, nangni mi hausa te u, in chunga pik e, in thlamuanna in hmu tawh si a, nangni tuna tleipuar te u, in chunga pik e, in ril a la ṭam dawn si a, nangni tuna nui te u, in chunga pik e, lungngaiin in la ṭap dawn si a, mi zawng zawngin an fak hunah che u, in chunga la pik ang, chutiang bawkin an thlahtuten zawlnei darte chunga an tih kha. Hmelma te hmangaih. Ka thu ngaitute u, ka hrilh a che u, in hmelma te chu hmangaih ula, a hua che u chu an thatna tur ti ula, an chhe lawhtu che u chu malsawm sak ula, a sawisatu che u chu tawngtai sak rawh u. Biang lehlama bengtu che chu lehlam pawh dawh rawh. Tin, i puan laksaktu a hnenah chuan i kawr lak pawh hnial suh. A diltu apiang che hnenah pe rawh. Tin, i sum laksaktu che hnenah chuan dil leh tawh suh. Tin, mi in inchunga an tih a in duh tur ang zelin mi chungah pawh ti ve rawh u. Tin, in hmangaitute chauh in hmangaih hian lawm enge in hlawh ang? Misualte pawhin an hmangaitute chu an hmangaih thin asin. Tin, in chunga thate chungah chauh in that hian lawm enge in hlawh ang? Misualte pawhin chutiang bawkin an ti thin asin. Tin, hmuh leh beiseina hnen chauha thil in puk tir hian lawm enge in hlawh ang? Misualte pawhin a ngai ve ka hmu leh turin misualte hnenah an puk tir thin. Amaherawh chu, in hmelma te hmangaih ula, an thatna tur ti ula, puk tir rawh u, beidawng hauh lovin. Tichuan, in lawmman a tam ang a, chungnung bera fate in ni bawk ang. Ani chuan mi lawm nachang hre lo te leh misualte a khawngaih thin. In pa in mi a khawngaih angin mi khawngaih ve rawh u. Midang sawisel. Sawisel suh u, chutichuan sawiselin in awm lovang. Tumah thiam lovah ruat suh u, chutichuan thiam lovin in awm lovang. Ngaidam rawh u, chutichuan ngaihdamin in awm ang. Pe rawh u, chutichuan pekin in awm ang. Thahnem ngai taka teh a, beng muk a, sawi muk a, liam zawih zawihin in mal chungah an pe ang che u. In tehna ngai bawkin an tehsak leh dawn si che u a, a ti a. Tin, an hnenah tehkhin thu a sawi a, Mitdelin mitdel vek a hruai thei ang em? An pahnihin khuar khurumah an tla dun lo vang em? Zirtirtu chu a zir zirtir chu a zirtirtu chungah a awm lo. Nimahsela, mitin an zir zawhin an zirtirtu angin an awm ang. Tin, engatinge mahni mita khan chhuk awm chu ngaihtuah si lovin i unau mita hmul te tak te awm chu i hmuh ni? Mahni mita khan chhuk awm chu hmu si lovin i unau hnenah, Unau, i mita hmul te tak te awm kha mi lak chhuah tir rawh, engtin nge i tih theih le? Mi ver vek, i mita ta khan chhuk kha la chhuak hmasa rawh. Chutichuan, i unau mita ta hmul te tak te lak chhuah tur chu fiah takin i hmu ang. Thing leh a rah. Thing tha reng reng rah chhia a rah a awm lo, thing chhia lah rah tha a rah a awm hek lo. Thing tin anmahni rah theuhah a hriat a ni. Mi in hrui hling nei kungah theipui an lo ngai lo, nghar dai kungah grape rah an lo ngai bawk hek lo. Mi tha chuan a thinlung robawm tha ata thil tha te a theh chhuak thin a, misual chuan a thinlung robawm chhia ata thil chhia te a theh chhuak thin. Thinlung a khat liam chu a ka in a sawi thin a ni si a. In satu chi hnih. Tin, nangnin eng atan nge ka thu zawm si lova, Lalpa, Lalpa mi tih thin? Mitin ka hnen a lo kal a, ka thu hria a zawm apiang chu tu ang nge an nih ka hriattir ang che u. In satu, thuk taka lai a, lungpui chunga lungphum, rema ang chu an ni. Tin, Tui a lo lenin tui zang khavin chu mi in chu a khawh a, a ti nghing thei lo va, a sak ngun avangin amaherawh chu hria a zawm lo chu lungphu lungphum lo va lei chung maia in satu ang chu a ni. Tin, tui zang khavin chu chu a khawh a, a chim ta nghal a, chu insawp chu nasa tak a ni, a ti a. Bung sarihna, Sipai zahotu bawi tih dam. Tin, mite beng hriata a thu zawng zawng a sawi zawhin Kapernaum khuaah a lut a. Tin, sipai zahotu tu emaw a bawi duh tak a dam lo va, a thi lek lek a. Tichuan, Isua chanchin a hriat ve leh a bawi rawn tidam tura ngen chiam turin a hnenah Juda ho upate a tir a. Tin, anni chu Isua hnenah an va thleng a, thahnem ngai takin an ngen chiam a. Ani hi hei hi i tihsak tlak a ni e, kan hnamte a hmangaih a, kan inkhawmna in pawh aman min sak sak a ni, an ti a. Tichuan, Isua chu an hnenah a kal ta a. Tin, in a thlen dawn hnaihin sipai zahotu chuan a hnenah a thiante a tir a, Lalpa, lo kal harsa suh, ka inchhung i luhna tlak a ni lo ve, chuvangin i hnena lo kal tlak pawh niin ka inring lo va, thu chauh sawi la, ka naupang a dam mai ang, kei pawh mi thu a awm ka ni a, ka hnuaiah sipai te an awm a, chu mi kha mi chu kal rawh ka tih leh a kal thin, midang hnenah pawh lo haw rawh ka tih leh a lo haw thin, ka bawi hnenah pawh hei hi ti rawh ka tih leh a ti thin, a ti a. Tin, Isua'n chung thu chu a hriatin amah chu mak a ti hle a, a hawi a, mipui a zuitute hnenah chuan, Ka hrilh a che u, Israel te zingah pawh heti em a rinna nasa hi ka hmu lo, a ti a. Tin, a mitirh te chu inah an haw leh a, bawi chu damin an hmu ta a. Hmeithai fapa kaih thawh. Tin, rei lo te an khaw pakhat nain an tih ah chuan a kal a. A zirtirte leh mipui tam tak a hnenah an kal ve a. Tin, kulh kawngkhar kianga thlenin ngaiteh mithi an rawn zawn chhuak a, a nu fapa neih chhun a ni a, a nu chu hmeithai a ni si a, an khuate tam tak chu a hnenah an awm a. Tin, Lalpa chuan hmeithai chu a hmuh ve leh a khawngaih em em a, Tap suh, a ti a. Tin, a va hnaih a, a hlang hlang chu a khawih a, tichuan, a zawntute chu an ding ta a. Tin, Rawl thar, tho rawh ka ti a che, a ti a. Tin, mithi chu a lo thu chhuak a, a rawn tawng ta a. Tin, Isua chuan a nu hnenah a pe ta a. Tin, mi zawng zawngin an hlau va, Pathian an fak a. Kan zingah zawlnei ropui tak a lo awm ta a ni, an ti a. Pathianin a mite a rawn tlawh ta a ni, an ti bawk a. Tin, chu mi chungchang thu chu Judai ram zawng zawngah leh a kiang vel ram tinah a thang chhuak ta a. Baptistu Johana mitirhte. Tin, Johana zirtirte chuan chung thu zawng zawng chu Johana an hrilh a. Tichuan, Johana'n a zirtirte pahnih a ko va, Lalpa hnenah chuan a tir a, Lo kal tura chu i ni nge, midang kan la ngai ang, tiin. Tin, mite chu a hnenah an lo thlen chuan, Baptistu Johana'n, Lo kal tura chu i ni nge, midang kan la ngai ang, tiin i hnenah min tir a ni, an ti a. Tin, chung lai tak chuan Isua'n na te, hripui vei te, ramhuai man te tam tak a ti dam a, mitdel tam tak te pawh an mit a ti var a. Tin, an hnenah, Kal leh ta ulang, thil in hmuh leh in hriat hi Johana va hrilh rawh u. Mitdel te an mit a lo var ta, kebai te ke in an lo kal ta, phar te an lo thianghlim ta, bengngawng te pawh an beng a lo var ta, mithi te kaihthawhin an awm ta, pachhia ten chanchin tha hrilh an dawng ta. Tin, tu pawh ka chunga lung nih lohna hmu lo chu an eng a thawl e, a ti a, a chhang a. Tin, Johana tirhkohte chu an hawn hnuin Isua'n mipui hnenah chuan Johana thu a sawi ta a, Eng en turin nge thlalera in kal chhuah kha? Luang, thli chhem nghin maw? A nih loh le, eng en tur eng en tur berin nge in kal chhuah kha? Puan nem sin maw? Ngai rawh u, puan ropui sin leh mi nuamsa te chu lal inah te asin an awm. A nih loh le, eng en tur berin nge in kal chhuah kha? Zawl nei maw? A nih ngei kha, ka ti a che u, zawl nei ai pawh a ropui zawk. En teh, ka tirh ko i hma an ka tir a ni. Ani chuan i hmaah i kawng a siam ang, tih a chanchin an ziak a kha. He mi hi a ni. Hmeichhe hrin zingah Johana aia ropui zawk an awm lo. Nimahsela, Pathian rama mite deuh pawh ani ai chuan an ropui zawk, ka ti a che u, a ti a. Tin. Mi zawng zawngin an hriatin chhiahkhawntute nen Johana Baptisma lo chang tawh an ni a, Pathian an thiam a. Farisaite leh dan hretute erawh chu a hnena baptisma lo chang tawh an ni ve lo va, anmahni tan Pathianin rem a ruatsak kha an duh lo. Chutichuan, Isua vekin, Tunlai chhuante hi eng nen nge ka tehkhin ang le? Eng ang nge in nih pawh an nih? Eng ang nge nih pawh an nih? Naupang dawr hmun a thu a, Phenglawng kan tum sak che u a, in lam in lam si lo va, kan tap vak a, in tap si lo va, tia in ava te ang hi an ni. Baptistu Johana chu a lo kal a, Chhang a ei lo va, uain pawh a in lo va, nangnin ramhuai a zawl a nih hi, in ti a. Mihring fapa a lo kal a, a eiin a in a, nangnin en teh u, chaw heh mi, uain heh mi, chhiahkhawntute leh misualte thian saw, in ti si a. Nimahsela, finna chu a rah atangin a dikzia a lang a ni, a ti a. Farisai Simona'n chaw eiah Isua a sawm. Tin, Farisaite zinga mi pakhatin a hnena chaw eiah a sawm a. Tin, Farisai inah chuan a lut a, chaw a kil a. Tin, ngai teh, chu mi khua a hmeichhe sual pakhat awm chuan Farisai inah chaw kilin a thu tih a hriat ve leh. Alabasta bawmin hriak rimtui a rawn keng a, a hnungah a kephah bulah chuan tap chungin a ding a, a mittuiin a kephah a lo far A mittuiin a ke phah a lo far huh a, a samin a hru a, a ke phah chu a fawp ngawih ngawih a, hriak rimtui chuan a chulh a. Tin, a sawmtu Farisai chuan chu chu a hmuh chuan a rilruin, He mi hi zawl nei a nih chuan a dektu hmeichhia hi tunge a nih? Mi eng ang nge a nih hriat awm tak lah ni? Misual a ni si a, a ti a. Tin, Isua'n a hnenah, Simon, i hnenah Thu kam khat sawi tur ka nei, a ti a, a chhang a. Tin, ani chuan, Sawi ta che, zirtirtu, a ti a. Tin, Isua'n, Tangka puk tirtu tuin emaw leiba pahnih a nei a, pakhatin duli zanga a ba a, pakhatin sawmnga. Tin, rulhna an nei lo va, a ngaihna thiam ve ve a. Chutichuan, chu mite chuan a tuin nge ani chu hmangaih zawk ang? a ti a. Simona chuan, A ngaihna thiam zual zawka chuan niin ka ring, a ti a, a chhang a. Tin, anin a hnenah, I ti dik e, a ti a. Tin, hmeichhe lam chu a hawi a, Simona hnenah chuan, He hmeichhia hi i hmu em? I inah ka lo lut a, nangin ka ke phah silna tur tui mi pe lo va, ani erawh hi chuan a mittuiin ka ke phah a ti huh a, a samin a hru a ni. Nangin fawh reng reng mi fawp lo, Ani erawh hi chuan ka lo luh tir ata ka ke phah fawh a bang lo. Nangin ka lu ah hriak mi thi lo. Ani erawh hi chuan ka ke phah ah hriak rimtui a chulh. Chuvangin ka ti a che. A sual tam tak kha ngaihdamin a awm ta. Ani pawhin a hmangaih ta em em a nih hi. Amah erawh chu ngaihdam. Ngaihdam tlem chuan tlemin a hmangaih thin, a ti a. Tin, hmeichhe hnenah chuan, I sualte ngaihdam a ni ta, a ti a. Tin, a chawkilpuite chuan, Sualte pawh ngaidam hi tu nge maw ni le? an ti a. Tin, anin hmeichhe hnenah chuan, I rinna hi chhandam i nih phah a ni, thlamuang takin kal rawh, a ti a. Bungriatna, Isua zuitu hmeichhia te. Tin, heti hi a ni a, nakin deuhah chuan Isua'n thuhril leh Pathian ram chanchin tha thlen chungin thuhril leh Pathian ram chanchin tha thlen chungin khawlian leh khawte te a fang zel a. A hnenah 12 te chu an awm a, hmeichhia tute emaw ramhuai zawl dam leh te leh na dam leh te nen. Chung hmeichhia te chu Mari, A kawchhunga ta ramhuai pasarih chhuak, Magdalini an tih te, Heroda sum enkawltu Chuza nupui Joani te, Susani te, midang tam tak te nen an ni. Chungte chuan mahni neiin a rawng an bawl sak thin. Buh chi thehtu tehkhin thu. Buh chi thehtu tehkhin thu. Tin, mipui tam tak an rawn inkhawm a, khawtina mi a hnena an lo kalin tehkhin thuin thu a sawi a, buh chi thehtu a buh chi thehin a feh a. Tin, a theh laiin a then kalkawng dungah a tla a, miin an rap a, chungleng sava ten an tlan zo ta a. Tin, a then pial tep chungah a tla a, tin, a tia ve leh a hnawn loh avangin a rawp ta mai a. Tin, a then hnim hling nei zingah a tla a, hnim chuan a a to a to rualpui a, a dip ral ta a. Tin, a then lei tha ah a tla a, a lo to va, a lehza in a rah ta a, a ti a. Tin, chung thu chu a sawi laiin a au a, Tu pawh hriatna tura beng nei chuan hre rawh se, a ti a. Tehkhin thu thusawi chhan. Tin, a zirtirte chuan a hnenah, He tehkhin thu hi engtihna nge ni? tiin an zawt a. Tin, ani chuan, Pathian ram thurukte chu nangni hriat zawng phal a ni a, midang hnenah erawh chuan tehkhin thu chauhin sawi a ni. Hmu mah sela, hmu lo an nih theih nan, bengin hre mah sela, a ngaihna an hriat theih loh nan. Buh chi thehtu tehkhin thu hrilhfiahna. Tehkhin thu kha hei hi a ni, Buh chi chu Pathian thu a ni. Tin, kawng dunga mi chu thu hre tawh te hi an ni. Tin, Diabola chu a lo kal a, an awih lo va, chhandam an nih theih loh nan an rilru ata chu a laksak thin. Tin, pialtlep chunga mi chu heng mi hi an ni, an hriat ve leh thu chu lawm taka pawm te hi. Nimahsela, zung reng an nei lo. Rei lo te chauh an awi a, thlem an nih hunin an bansan leh thin. Tin, hnim hling nei zinga tla chu heng mi hi an ni. An hriat hnuin an kal a, dam chhung khawsak lungkhamna te, hausakna te, nawmsakna te chuan a dip a, an rah puitling thin lo a ni. Lei tha a mi erawh chu heng mi hi an ni. Rilru fel leh tha in thu an hria a, an vawng reng a, chhel takin an rah thin. Kho hnuaia khawnvar. Tuman khawnvar halin belin an khuh lo, khum hnuaiah pawh an dah lo. A lut apiangin a eng an hmuh theih nan a dahna ah an dah zawk thin a ni. Puan loh tura zep engmah a awm lo va, hriat loh tur leh lang lo tura thuruk engmah a awm hek lo. Chutichuan, eng angin nge inhriat fimkhur rawh u? Tu pawh a nei apiang an pek belh chah ang a, tu pawh a nei lo apiang neia an inruat chhun pawh an laksak ang, a ti a. Isua leh unaute. Tin, a nu leh a unaute chuan Isua lam an rawn pan a, nimahsela, mipui avang chuan a kiang an thleng thei si lo. Tin, i nu leh i unaute nangmah hmuh tumin pawnah sawn an ding reng e, tiin an hrilh a. Tin, ani chuan an hnenah, Heng Pathian thu hria a awihte hi ka nu leh ka unaute an ni e, a ti a, a chhang a. Thlipui hau reh. Tin, heti hi a ni a, chung lai chuan nikhat chu lawngah a chuang a, a zirtirte nen, tin, an hnenah, Dil ral lehlamah sawn i kai ang u, a ti a. Tichuan, lawng chu an phelh a, an kal ta a. Tin, an kal laiin Isua chu a lo muhil ta a. Tin, dilah chuan thlipui a lo tleh chhuk phut a, an lawng chu tuiin a khat dawn a, hlauhthawn awm takin an awm ta a. Tin, a hnenah an va kal a, an kai tho va, Zirtirtu, zirtirtu, kan boral dawn hi le, an ti a. Tin, ani chu lo harh a, thli leh tuifawn chu a hau ta a, tin, a bang a, a reh ta mai a. Tin, an hnenah, Khawiah nge inrinna? a ti a. Tin, an hlau va, Mak an ti hle a. He mi hi tunge ni le? Thli leh tui lam pawh thu a pe a, an awih hi an ti hlawm a. Gerasin ramhuai zawl tih dam. Tin, Galili ram zawna Gerasin mite ram chu an thleng a. Tin, khawmuala a chhuahin khua a mi ramhuai mantu in emaw a rawn tawk a. Chu mi chu rei tak puan reng reng sin lovin a awm a, inah reng pawh a awm lo va, thlanah te a awm zawk thin a. Tin, Isua a hmuh ve leh a au a, a hmaah a bawk khup a, aw ring takin, Isu, Pathian chungnung ber a fapa, kei leh nang enge kan inzawlna awm? Mi ngaisa lul suh ang che, ka ngen a che, a ti a. Isua'n ramhuai bawlhhlawh chu, chu mi kawchhung ata chu chhuak turin thu a lo pe tawh si a. Chu mi chu ramhuai chuan a man fo thin a ni. Miten khaidiat leh kawl an bun tir a, an veng reng thin a. Nimahsela, a phuana te a ti chat a, ramhuaiin thlalerah te a hnawt chhuak thin. Tin, Isua'n, I hming eng nge ni? tiin a zawt a. Tin, ani chuan, Nuaia, a ti a. A kawchhunga ramhuai tam tak an luh avangin. Tin, leilawt a kal thu an hnena pe lo turin Isua hnenah an ngen a. Tin, chutah chuan tlangah vawk rual tam tak an tla a, tin, a hnenah vawk kaw chhunga luh an dil a, tin, ani chuan thu a pe a. Tin, ramhuaite chu chu mi kaw chhung ata chu an chhuak a, vawk kaw chhungah chuan an lut ta a. Tin, vawk rual chu khamah an tlan chhuk chiam a, dilah an tlan lut a, tui hakin an thi ta a. Tin, a vulhtute chuan chu thil awmzia chu an hmu a, an tlan a, khuaah leh lovah te chuan an sawi a. Tin, eng nge lo ni ta tia en turin an chhuak hlawm a. Tin, Isua hnen an lo thleng a, ramhuai chhuahsan hnua chu puan sina rilru pangai puin Isua ke bula thu an rawn hmu a, tichuan an hlau ta a. Tin, a hretute chuan ramhuai man a tih damzia thu chu chung ho chu an lo hrilh a. Tin, a vel Gerasin rama mi zawng zawng chuan an hlauh em avangin ani chu an hnen ata kal bo turin an ngen a. Tin, lawngah a chuang a, a kir leh ta a. Tin, ramhuai chhuahsan hnuah erawh kha chuan Isua hnena awm reng a ngen a. Nimahsela, Isua'n, I inah haw la, Pathianin i tan thil a tihsak che hi a ropui zia va hrilh rawh, tiin a kaltir a. Tichuan, a kal a. Khawpui chhung zawng zawngah chuan Isuan a tan thil a tihsak ropuizia chu a tlang aupui a. Zaira fanu leh hmeichhe thiput tih dam. Tin, Isua a lo kir leh chuan mipuiin amah an lawm a, amah lo nghak reng an ni hlawm si a. Tin, ngai teh, mi pakhata hming Zaira, inkhawmna inhotu chu a lo kal a, Isua ke bulah a bawk khup a, a ina kal ah a ngen a. Fanu mal kum 12 emaw lai tur a nei a, chu mi chu thi chhawnga a lum reng avangin. Tin, Isua a kal laiin mipui hovin an nek huai huai a. Tin, hmeichhe pakhat, kum 12 thi putin a dam lo va, a sum neih zawng zawng chu doctor te lakah a dek ral zo tawh a, tumahin an ti dam thei tawh si lo va. Chu mi chu a hnungah a lo kal a, a puan hmawr a dek a, chawp leh chilin a thi put chu a lo reh ta nghal a. Tin, Isua'n, Mi dek kha tu nge ni? a ti a. Tin, kei chu ka ni lo, an ti theuh va. Petera leh a thianten, Zirtirtu, mipuiin an nek huai huai che a, an chil huai huai che alawm, an ti a. Nimahsela, Isua'n, Tu in emaw zawng mi dek a ni, thil tih theihna ka chhung ata a chhuak tih ka hre nghe nghe asin, a ti a. Tin, hmeichhia chuan a inthup theih loh a hria a, khur chungin a lo kal a, a hmaah a bawk khup a, a deh chhan leh chawp leh chila a dam tak nghal zia chu mi zawng zawng hmuhah chuan a sawi ta a. Tin, ani chuan a hnenah, Ka fanu, i rinna hi i dampui a ni e, thlamuang takin kal rawh, a ti a. A la tawng lai mekin, inkhawmna inhotu in ata chu mi pakhat a lo kal a, I fanu a thi ta, zirtirtu hi ti hah duh suh, a rawn ti a. Isua erawh chuan chu thu a hriat chuan, Hlau suh, ring mai rawh, chutichuan a dam leh ang, a ti a, a chhang a. Tin, in chu a va thlen chuan Petera te, Johana te, Jakoba te, naupang nu leh pa te chauh lo chu tumah luh ve a phal lo va. Tin, an zain an lo tap tuar tuar a, an awm an chum an chum a. Chutichuan, ani chuan, Tap suh u, a thi lo ve, a muhil a ni zawk, a ti a. Tin, a thi tawh rengin an hre si a, an nuihsan ta mai a. Isua erawh chuan a kut a chelh a, Chemte, tho rawh, a ti a. a ko va, tin, a thlarau chu a lo kir leh a, a tho ta nghal a. Tin, englo ei tur pek thu a pe a, tin, a nu leh a pa chuan mak an ti hle a, nimahsela, ani chuan a thil tih chu tumah hrilh lo turin a ti tlat a. Tihian. Luka, bunga atanga bungriat kan lo chhiar zo leh ta a, kan thu chhiar te Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.